Aw Pu Beichau a maw? Aw chibai chibai hotupa chibai. Aw SL Collection Mizo YouTube channel atangin a nia, hei kawmna hun tha deuh mai min han siam sak a, ka pu a hmasa in i chungah lawmthu kan sawi e aw. Aaa ka lawm e aw. Aw chuan han tan chho dawn ta ila engtin nge kan inkawm chho vang, i vanglai silai i ken chhoh tan kum te Nangmah Aw. pu hming pian leh murna te kha min han hrilh chho ta che. Nia, ka pianna chu Mizoram Sabual tlanga a nia, amaherawh chu Rambuaiah khan i Burma kan tlan ta a, ka piah kum chu Sangkha 1957 ni 15 a ni. A nih tak chu. Chuan Burma Chuan Burma atanga in tlan chu in rawn let leh nge khami zela kha Mizoram in lo luh dan kha? Aw, a napui ka nei a, ka nei kum piah lamah ka lo lut leh tih chu. A nih tak chu. Chuan tunah hian khawiah nge khawsak? Tunah hian hei Bukcha South ah. A nih tak chu lawmawm e. Chuan engtik kum atangin nge eng nge silai tleirawl chhuah engtik kum bawr vel atang nge silai i ken chhoh tan? A nia silai hi ka kei hma khawp mai a, khatianga kan chu tlan khani kan awm te hi school a awm loh vang school kan kal ta lo vang khani tui ka pu hi pasai tha ania amah hi silai pahnih a te leh lian mai a, kum 17 tang khan ka kap chho ni ka hria. A ni tak chu ni ta e a lawm awm e. Chuanin a nih leh ka pu tunah hian i kum engzat nge i hman mek ang? Aw i kum zat tunah hian engzat na nge hman mek? 65 ka hmang mek. A ni e, mihring lam danah chuan i upa tawh hle mai a, damna tha te i la nei a lawmawm hle mai. Chuan i kan kawm chhan tak tuma che kha chu hei ramvachal tak niin ka lo hria che a, khang I silai ken chhoh tan dan atanga i sa veh dan te kha mumal deuh zawkin i hriat hriat kha min han hrilh chho dawn em niang? Aw e, nia a lehlamah chuan sa thlak a, lehlamah chuan i i ti lo awm a. Aw. Ka hriat dah dan hi ka lo hrilh dawn chu nia aw. Awle awle. Sa hi kan kah zai hi chhichhia a ni ta lo a. Amaherawh chu himi a savawm tiang te, nghalchang tiang te, sazuk tiang te hi chu kan kap tlem hrim hrim vah hian kan hriat thei a. Savawm hi pasarih ka kap a, sazuk hi 15 ka kap a, 15 a chal hi pali ka kap a. Chuan saza hi pariat a ni ka hria a. Chu chu a lian chu ka kap a ni mai a, he sale tiang te hi chu kan awmna ah hian a awm ve lo a, vei erawh kha chu sial rampuia sial bo kha a ni ka ring hmel khawp mai a, a chal tha khawp mai a, ka kap a sale mi ka tia ka lawm te lu nei sial kha lo ni a, chu erawh chu. Sale lawm khan ka lawm chu a, mahse sale chu ka la kap lo ni chu. A ni ta. Chu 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 mi sial ramhnuai a chhuak a ni mawi kah chu? Aw, rambuaiah khan i mi sial kha a lo chhuak nasa khawp mai kha kha a ni ka ring mai a maw? Aw aw aw. Hi sial chu a dangah chuan inhriat chuang lo a, sale hi chu a ngho hi a zum deuh a ti a ki leh a ki inkarah hian a bawk ta a ni. Aw aw aw. Aw, sai erawh chu a zawr a a hemi sial erawh hi chu a zawr ta a, sial kha lo ni ta si. Ni tak chu. A tunlai thangthar te chuan hmuh se ram sial emaw an ti ringawt dawn nih chu a tiraw. Aw, chuan nghalchan hi he tunah chuan la sa te hi a vanga sum nga te pawh hi nghalchang an ti mai a. Aw. Keini ho hun lai kha chu sum nga te hi chu a rual zinga awm a nih vang hian nghalchang kan ti lo, sum ruk atanga chung lamah hian nghalchang kan ti a. Nghalchang hi 25 vel bawr ka kap ve. Ni tak chu. Chuan a nih leh i sanghal kah velah chuan i eng nge ni i a hliam te inchhui em? Nge i kap hlum nghal hmiah hmiah zel mai nge? Nge hliam chhui hi a tlem zawng hi chu ka nei tho a, ka van nei a tlung nghal zel hi nia mahse Pathian ka inzar a chutianga harsatna ka la tawk lo. A nghal changah chuan enge a pawrim nam kan han tih ang chi ei hrehawm deuh te i kap tawh em? Ka kap ve mi nia. A rim i ti thin em ka pu? I tin a? Rim a paw rim a nam thin em? Aw, a ta chuan i a nam ho te hi kan kap ve. A hi October thla atang hi chuan tumah kha chuan i sarua tam a, a pui kha lo zui tawh thin a. January thleng kha Ka lo nam a, khatiang te kha kan kap ve ni nia. A ni tak chu. Hei min lo ngaihthlak sak nuk ula, Pu Beichawa hi ka pu hi i awmna te hranga chet lei te inang lo a, pian leh murna, khawsak seilenna, Mizo tawng a hman dan hi tlemin i a lo lam fiah lo deuh a nih pawn ngaithlatuten min lo hriat sak ula, amah hi Mara hnam a ni a, Mizo tawng duh angin a nal lo mai thei a han sawi i pelh palh te emaw Mizo tawng hetia fiah tek tawh a kan sawi ang hian lo sawi theih loh palh a nei a nih pawn min lo hrethiam ula, amaherawh chu Mizo tawng hre vek a ni a, kan zo hnahthlak kan Mizo pui a ni tih kha ngaithla ten nakinah min lo hriat sak dawn nia, mai pasal tha tak a nia, mi mi inngai tlawm tak a ni a, rem leh rem lo a kan kawm a ni a, i Chuvang chuan khawngaih a min lo hlutpui turin ka han sawm che u ni e. Chuan ka pu, hello. Aw, hello. Aw, chuanin sanghal chungchangah chuan let leh ta ila, ngal phusen kan tih ang chi hi kap tawh em? E, hotupa khatiang kha chu ka la kap lo a, amaherawh chu veikhei erawh chu sanghal hi ka hmu ngai lo, dangdai deuh mai, mawi deuh mai hi ka kap a. Aw. Chu chu ka lo hrin mai mai teh ang che nga. Awle awle sawi rawh le ka pu le. Ka thiannu hi nau pai a a hring le lek tawh a chutah chuan i a mi ta anga kap lo mah ila sa hi ka phir ve ni nial a. Hmeichhia a nih chuan phir par hi ka ti ang ka ti lai i a lo A pia dawn hnaiah ka ram vak kha chu sanghal sumli hi a dum tliau hian a awm a, sahriat hnuai sel sam khiu hian khui ta vek sela chutiang chuan i sumli rual te hi ka hmu a chu chu ka kap a ka lawm em em mai a. A pu mi mi haw sak lo ka tia tlangval ho kha a pu mi mi in haw sak a. A sabua tlangah a nia chu chu an en hmasa khawp mai a. A phei a pa a ni an ti mahse a zam aw ta reuh te a nu tih inhriatna tur hian a nu zam aw ta reuh te hi a awm a maw. Nih chu. Chu chu mi ta nga kap lo mai la Pathian malsawmna ka dawng a. Sa hi ka phir ve ni nia la helai pasai tha tak tak te pawh hi keimah ang hian sa hi an phir lo a. Phir par hi ka ti ang ka ti kha mi ka thlak a mawi lawm hi ka ti a. Mawi le tuk a ka lawm em a ni ka ti a mi ka thlak a ka fanu chu va dawi thlak tak hi kum sawm kal lai mi thisan tawh a maw. Pawi hle mai. Pawi hle mai che. Aw. Chuan chu mi Sanghala chu i kah den chen chuan i fanu hmingah phir phir par i mawi lo mi. Aw mawi lo mi. Aw. Sanghal hi ka phir tam ve ang rei a, phasai tha inti ho ai pawh hian kei kap lo zawk hian ka phir tam ni ka hria. Aw ni chu ni chu a. Thil ang i phir par i ti ka tum kha mi ka thlak thak ni chu. A ni chu. Ramva chal dik tak i nih chu nang te chu ram lampangah I chetla nasa a thil tawn pawhin ngang a. Chuan a sanghal lampangah khan ka pu eng emaw han sawi leh duh tih han chet chhiatna lai sanghal beih tum han chet chhiatna lai te emaw chet that viau na lai te emaw chu kha sawi tur ila nei ang han sawi zel la. A sanghal lampang hi Pathian mi khaw ngai a chutianga chet chhiatna ka nei lo vei kher erawh chu a pui mi thawk khum a tlaimu ka nei tawh lo vang e a kungah ka lawn a. Thingkung ah ka lawr san a, a hnuai ah mi a chang a, a tawpah chuan amah zawk kha a che ta ngau lo a, a zawi a, tai chuan ka chhuk thla a, ka lo tlan a, chu chu ka thiat ho a phur ho te pawh thi kha ka thliak a, ka vawmna te ka hmu tir a hei tunah kan veng ah pawh hei a pawh tho te a hei ka mi hruai a nia maw. Aw aw aw. Hello. Aw hello ka hre thei zel a sawi zel rawh la. Aw. Chuan savawm erawh chu vei hnih mi thawk khum a. Umm. Silai mu ka nei ta lo avangi a pa ka kap a, a nu in a nu ka kap a, a pa in mi thawk khum a ka fapa ne a nia ka fapa chuah lo ne. Umm. Chu chu ka fapa hi tlemin a naupang deuh lai kum sawm panga ve bawr a ni lai kha nia a tap a ka pa lo tlan rawh te tla chi ni ta lo a nang kha tlan la kei chu ka tlan rual rual in mi a bawk tawh dawn a ka tia silai kha nia hlap ka tum a tih chuan ka in bei lo chauh ni. Savawm erawh chu tih chuan vawikhat kha. Mal ka ham a, savawm chu lo tlan ta nalh nalh a. A, ka han hmuh kha ni savawm tih ka hriat kha ni kei hnaih te a busy a kah ka tum a, ka kap kha ka silai kha lo tlawh a, chutah chuan vei kha mi thawk khum leh a. Ma a tawpah chuan i ka silai kha lo puak ta a, lo puak kha ni i ti zel ngei nia chalah ka kap ka ti kha ei lai nge ka kah nia thi luak ta kha luak a mahse a tukah kha chawlni nia kan chhui ta lem lo a maw lo chuan Pathian khan Sana ka la tawk lo. A ni ka hre e. Hun thil khan deuh deuh ah i hun i lo tawng tawh a, a hun lai ah phei chuan a hrehawm duh dawnin a tawrh chhel te pawh a ngai viau ang tiraw? Nia, a kan huai vah ni lo ve. A lo thei lo na a he chuan i tan tha leh zau pawh ngaihtuah lo a tan lo khawp ve tak a ngaihtuah lai hi lo awm ve thin. A nih chu. Chuan a nih leh ka pu han kal leh ta ila Sazuk chungchangah khan Sazuk i kah hmasak ber hi a pa nge nu nge engtiangin nge i kah dan vel kha min han hrilh leh teh. E ka kah hmasak ber hi a pachal. Khawi hmunah A nge? pa. A pa a nia chumi atang chuan a nu pahnih ka kap a, a pa ka kap leh a ti chuan a kar thlak hi ka kap a nih chu. Khawi hmunah te nge in vah thin? A chutah chuan Burma kan awm lai a nia. Sumatra nga awm kan nia Sulotla chhe velah kha kan vak thin. A ni tak chu. Enge Burma sipai ten hrang thin em chung hun lai chuan? A, Burma sipai ka ti lai hunah kha chuan army ho hian tha khawp mai a. License nei chu sawi loh hi i lai ru te pawh hi police ho ti lo chuan army ho chuan ngaihsak lo a maw? Khati lai kha chu engmah harsatna a awm lo. Chuan Sai ram chhuah tih ang chi te hi i nei ngai em? Sai hi kan awmna a awm lo a, hei Mizoram ka lo chho tawh hnuah zawk Sai a awm tih te hian sawi a, mahse hei sorkar hei hian a humhat tawh vang hian hei keini kan tih duh chuang lo a, sorkar thu ei hi a tha kan ti a, kan ei tawk tur ang ki te kan ei hi chuan a tawk rei kan ti a, pawi va khawi kha chu kan tum chuang lo a maw? Chuti lamah chuan tawn tlak awm khawp mai tiraw? Aw, a tah te chu cha awm lo tu pa. Yeah. Ni ta kan kap to kha chuan i sai te pawh sa sale te pawh kha ni sa kim chang na kha kan rilru kha chuan a tum khawp mai mahse sarkar phal lo ni tlat a. A ni tak te chuan a ni le ka pu Savawm Savawm i kah dan chanchin kha min han hrilh leh la. Eh, Savawm hi nia ka kah hliam ho hi pawimi an khawi lo zawk a, voi kha kha a nu ka kap a, a pa in mi thawk khum a ka fapa nen. Silai mu ka nei tawh si lo a, silai i Patum a va tlu leh thih tia mahse Pathian khuan zarah mi ti pawi lo a, voikhat erawh chu bichi a ka kah khan ka silai a tlawh a, mi thaw khum leh a silai i hlap ka tum leh a, mi tlaksan leh a, chutiang a harsatna kan la nei lo. Savawm i kah len ber chu sum engzat nge niang? A kan awmna velah hian i savawm hi an awm lo a, sum ruk a ni ma. Nung nge pai kah tam? I tina a chiang vat lo a. A nung nge a pa i kah tam? E, a pa hi ka kap tam. A nih chu a. A nu hi chu pahnih chauh ka kap. An ram tla lai te mi kah thin. Aw, pakhat chu balhla ei tura a lo chho a, tin pawh ka tin lo a, dih hmunah a nia ka balhla hmunah. Aw. Kal ko ah ka thu ran mai a, lo chho kha ka hmuh vang in a lo chho lo chho a, silai i chalah kha va saw a. Ah. Ka kap. I kap i kap hnai viau a ni maw chu? Ah, hello. Um. I i kap hnai viau a ni maw? Aw, ka kap fu ko mai tin pawh ngai lo. A ni. Silai ka va saw a. Chuanin a ni leh ka pu ram chungchangah hian enge i ram lam ram mi nena intawn tih te hetiang. Engtinge ti? Ram mi nena intawn. Eh, chutiang chu ka nei lo. A, Ravana hian chutiang sawi tur ka hre lo, Vaikhai erawh kha chu. Savawm nupa inchhaih ang hian a rak a, a ka tha tho khawm mai savawm nupa an hur a nih dawn chu ka tia ka zu ve a, eimah ka hmu lo. Ka lo chho a ka awmna ngaiah chuan zia ka zu a, a lo rak leh ka zu vel a eimah ka hmu lo a. Ula lo rak a chuan erawh chu kei hi chuan vei pawl ka nia nasa takin ka tla san ve. Chuan a nih leh i sazuk tahna kan let leh ta ila sazuk infiamna lian te Eitina i sazuk signal hi tahna tha vat kan lo a. let leh ta ila maw? Sazuk hi engtianga chal nge i kah i kah hlawm a khan in? E, a chal tha khawp mai ka pu. Chal kha hi a a hmu ho chuan hei ti ang tiat hi a la awm lo ve an tia. A sawi tham chu a ni ve. Chuanin a nih leh ka pu eng emaw daivahna lui lampangah te chet tlatna i nei em? Ih ram lampanga han chet bawnna riau ang chi te. Eh nei tawh lo ve upa lam ka nia tiin a bakah eh he ref lam te hi hotu te hi pawh hianin ah vak tawh suh aw mi an tia ka chungah te hian tha upa lai te ho te tanpuina engmaw te mi vangin a khatiang lam pawh kha chu tih hi ka tum tawh lo mah erawh chu a cha chai ka khaw har a dai ah te lui ah te hi chu engmaw ka tei kual thin a maw silai lo hian hi chu zo chu ni ma. A ni tak chu thil dang daih kan zawt teng che i tlang a tlangval lain a ko bawi lutuk an tia tak tak a mi nula lampangah. Engtin a? Nula lampangah tlangval lain a ko bawi thei lutuk an tia tak tak a mi. A khai a ka dei zep zep hi maw ka ai naupang pawh hi ka ngam nei lo ka chak sawt zel si. A ka awih chiah lo i sawi tha duh lo aniang a huaisen lutuk an ti Burma ho sipai ho nen pawh an inhmachhawn rep rep an tia. A mi hianin engmaw ti ti hianin a mi an fak der thin a a mi an bawl pah thin nge mi te ka ti. Mahni tawn ram te chu dik thlap kha sawi mai tur ania tiraw. Aw amaherawhchu mi ina kan awm hle hle a mi an tih hi chuan i ah i dawh hi chu har chu ka ti ve thin a ka tlangval lai chuan. Chuan a nih leh ka pu thil dang eng emaw han sawi duh pawimawh deuh si i ram vah chanchin a ngaihnawm lai deuh han sawi tur ah chumi tum kan dai vah chuan ah kan thahnem viau mai a tih ang chi te eng emaw han ngaihnawm lai deuh sawi tur min han hlui leh ta che. Eh a nia he vei kha chu sakhi pa ma kan riak a a sa kha lo tam khawp mai a tah chuan e kan u to khan e tawk chi nei lo khan sa kha an kap a haw thei rual lo haw sel rual lo kha an kap a tah chuan ramah khan e chaw pawh kha kan ngaihsak ta A sa thin te kha a lei kan lai a mau cho ah kan khum a ti kha chungah khan i sarepna tur mei kan chep a a hnungah sa a rep tawh hnuah khan mi mau cho a sa thin kan khung lei chunga kan ur ngei kha thipui te nen kan hmeh a khatiang te kha a ngaihawm ka ti a. A ni le, in hniang hnar hle mai tiraw, thingpui hmeh a, sahrang hmeh chu tiraw. Nia, sa kha insem kha awm lo a mahni duh duh kha kan inlak a tikhan i a tahrang khan i kan ta a kan phur seh lo kha a kangah hian kan dawh a chutah chuan kan dah a a khaw lam mi ho kha va inlak ru a kal phei piak an ti. A nuam ve dawn a ni maw chung lai vel chu. Sa sa chu mi sawm chuan mi sawm chuan ram kan te hi nuam hi ka ti na lai te tun ka han ngai mai mai. Ngaihtuah chuan ka ngai mai mai thin a maw? Ti khatiang a kawm tlak loh mi lo kawm a ka lawm a mahrawh chu han sawi vat na tur ka hre lo a hei sa te pawh hi mi dang anga ka kap chuang lo a amaherawh chu mi hian ih an tlawm ngai a ka kap lo pawn pasai tha hi mi an tih thin a a lawm rual rual hi a zah thlak a amaherawh chu hetiang hian ka lo hrilh ang cheng a. Kum 65 ka ni ta a, 70 atang hian i ka kap tan ve a. Ka hre ngai ni. A ta chuan a Pathian malsawmna kan dawn hi kan in uang lutuk palang e tih te pawh ngaihtuah a awm a, a kan thup lutuk palang e. Keimahni tih thei a ni lo a, Pathian malsawmna a nia, a nihna ang taka sawi te pawh hi tha ang tih te hi ka rilru lo awm a, amaherawhchu chu Pathian malsawmna mah ni sela va in uang deuh ang a va sawi te hi a tha ka ti lo a. Kum 35 hi pai daw ta sela kum 30 hi ka ta chhung ang i sawi daw ta sela ka ti a. A cha chuan i malsawmna kan dawn tha lai chu kum khat chungah 20 ai tam kan kah chah te a awm a, ai tam deuh kan kah chah te a awm a, 10 ai tam kan kah chah te a awm a. Average hian i a hniam theih ang ber hi dah ta ila 10 ang hian i chaw ruai ila Kum 30 hi kap anga mi mi dah sak sela ka tia mar chu thia tam tak te chuan i enga nge chu cho chu i dah ti hi mi in tia kha kha chu a mi ina mi engemaw a mi an duhsakna tokam kha ni mai a chutiang vel chu a ni mai chutianga a pasai tha ta tak mi thang ta taka A va kap kha chu kan ni lo hnih khat ai va hi kan kap ta tak chuang lo. A nih chu ni. A chu bak bak a kap a awm hleinem ka pu a. In vang lai hun mipa nih chuan in hun lai ang chuan awm ve ta ila daiva leh ramchhuah chu a chak awm duh dawn em em i Mizo pa tan kha chuan maw? Hotupa a hunah awm ve ula khati lai kha chu tla zam a ni ta maw? Sa te kan hral ve lo a, sum li tiang te kan kap duh lo a, ah te ber pawh hian sum nga hi a ni mai ka hria a. Chu lo chuan i he a rual te hi a tam a, sum li te hi chu a thangpa ek nei te hian i mi a dal chuan i kan vawm mai a, tunah chuan i a ṭial ral lo pawh hi mi hmuh chuan a tlan chuan a vai hi a tlan vek mai a. Keini ho hun lai te kha chu sipai kal ho tan kha chuan i kap lo na chi kha ni lo keini ho kan kap thei lo zawk mah mah lo. A ni tak chuan ni le ram lampang thang chhuah te nia kha hun in hmang a buh leh bal neih lampangah hian hmasawnna i nei em i vang laiin buh leh bal chungchangah te daivak mi nen hian a inrem em khatiang chi te kha. Aw ni e, keini hi sahra kan ni va hian i una panga kan nei a, keimah nen paruk an nia, hmeichhia vek an nia, tuna pakhat mi thihsan a pali an awm a. Thlawmhma hi kan uar khawp mai a, Pathian malsawmna te kan do a, naute ho te theihtawp hi hma an la a, kei chu mipa ka nih nang i mi an duat ve a, una panga zinga mipa keimah te chu ka nih vah hian hna hi ka thawh tho tawnah hian i tawmhmeh awm lo va rat vak lo tih hi a ni deuh zel mai ni ka hre mai a. A ni tak chu. Pathian malsawmna kan dawng a, ṭi zaruk lak chah te, zanga lak chah te, zathum lak chah te hi chu kan nei nual mai. A ni. Hei chhibuk chhawchhi an tih te hei chu Pathian malsawmna ka dawng a, ka awmna ah hianin a nei ber phei chu ka inti ngam lo a, chhawchhi chhibuk nei thei ah BA i chhuak a ni an ti. Chu chu ka duh awm hlei nem. Ni ko. Chutiang chu Pathian malsawmna kan lo dawn ve lai chuan ni Pathian khawngaih inzarah Thar cha te pawh kan lo nei ve thin. A ni le ka pu. Duh tih chho dawn ta ila enge daiva chungchangah te khan sawi leh duh enge maw han sawi hmaih te i nei em? Daiva chungchangah hian chutianga sawi leh tur leh sawi hmaih tur hi ka la nei lo a hotupa. A ni tak chu lo awm a chuan. Tina zawhna tur te i nei a nih tih loh chuan maw? Chuanin i zawhna ah khan kan lut leh lawk anga pakhat ah. Saphai kan tih rulpui kan tih ang te hi hmu ve tawh em? E hmu ve teh reng mai hi. Kan sawi teh chung chu. Aw ngam lo chu chu i he rulpui saphai te hi ka la that a. Mi hian i an phu zawk chuan i an that lo chu a tha lo an tih vah hian ngam lo chung chung hian i ka ta pawh hi ka that ve ni nia. Chungte chu a muangmar deuhin min han hrilh la. Nge engtik kumah nge tih vel a te kha. E a rei tawh lo tuk. Pahnih kumah a ni ka hria ta. Engti kumah maw? Chuan i 72 velah khan ka that leh a, pahnih pathum chu ka that ve ni chu. Aw aw aw. A hlauh awm em? I tawng a. Keini na kan lo hlau ang hi a lo ni lo, a lo a nu nem khawp mai a. A lo tal lo a maw? Phai hi chu kan hlau va mai mai hi lo nia a tal lo. A sa ten ei em? Eitin a? A sa ten ei ve nge ei lo nge? Eh khati lai kha chu sa ei lo ve mahse tunah hian chuan i damdawi an tia ka ei ve mai chu. Ran nu te an ti a hei covid 19 ah pawh tha an ti a kan ei ta vek tawh chu te. A tha chu tha chu ni e thil tha nih kha chuan a hrisel hei khawchhak ho hian an nuar em mai rul sa awm te maw te hi an sawi tlat mai hei a thenkhat te hi chuan tawng mawi lo ni lo sela enge ni mipatna mipatna ti tho tu ah te pawh tha riau mai an tia. E chu a nie ru hi damdawi that hi lo ni ni ho tu pa. Rul sa awm tu maw tak tak nge ka hre lo ka la ei ve miah lo a ran nung seh damdawi thleng hian a tha en ti tlat a ni maw. A aniang hei kawng na te pawh ru sa ei tam chu kawng na leh malaria pawh an nei thei lo an ti tlat a ni. Ani leh rul sa hi han inzawt ta ila rul dang sa hi ei tawh em? A tui rul te hi ei e. Tui rul te hi a sa ang mai ni chu arsa na hi danglam na awm lo. Engtin nge siam dan vel? A hi safia ne kan kang a, a hmarcha te, aieng te, purun te, bahkhawr te kan thlak a maw? Kha kha kan tam a, tiang chuan i kan chhum ve mai, kan siam ve mai. Tui tlem te kan lei a. A tui dawn chu tiraw a siam lai an siam lai chu hmu lo ila ngawi rengin ei ve tawp ila tui kan ti viau vang. Aw i ti ang i ti tura ka ngai vei kha chu maw hotu pa maw naufaka hianin ei tuna ama pawh hi thipui dawr a siam a awm daih a hemi hi a lo chhiat ve tho ka ring a a ru sa ei chu chuan mihring ah ka ngai lo hian a ti a nau thim zawm leh khan i ngal sa kan chhum a ni chu. Ngalsa kan chhum a, a hmel tur hi ngaihtuah ngai ni a ti a, amah lila kha nia faka nei a faka kan sawm ang a ti a, chatani tur kha a ni leh kei rusa hi chu kei ka lo chhum ang aw ka ti a, chawkawr a nia ruhlai in tih hi chu chu ka thiam ang kha ni ka han siam ve a, i lo suah hmasa chuan i ngalsa hi lo suak la A vawi hnihna ah chiah Rusa hi lo chhuak ang ka ti a, vawi hnihna ah Rusa lo chhuak a han hmeh a, e hi hi chu tui a tui bik a ni ti a maw hmu lo ke chuan i Ngasa ai kha nia lo tui a nia. A a duh tan chuan a tui a, hnampui ho hian an ngaisang em an ei tlat kan Mongolian pui te hian maw. An ei nasa tlat. Rinai a tui khawp mai. A ni chu. Chuanin a nih leh ka pu khuai lak chungchang te hi enge nghalpui lak tih te khuai han beih te hi nei ve tawh em? Khuai rial te. Khuai lo pawh hian ka hlau tawp. A ni. I ngam vak lo a ni maw chu? Khuai vah pawh ka la ngam lo hi tunah ka inkawmna hi A kan naute a nia. Amah hi kumin ah khan khawi vah lo ta che ka tia kan la leh khan kal a ngam lo khawi vah te pawh hi. A ni tak chu. Khuai khuai lak na khuai lak hrim hrim te chu ka ngam asin kei chu ka van nei maw. Aw khuai hi ka Ina maw? Chuanin a nih leh ka pu daivah vel chungchangah khan engmah sawi tur kha ka nei tawh lo i te han sawi leh zauh duh te rilru a han awm eng emaw i tawn hriatah te khan i la nei em khangah khan sawi hmaih awm a awm em? Eh, awm ve teh reng mai sawi hmaih tih leh mah chuanin Aw, han sawi zel teh. Hmai phei chu ka nei i ka in ring lo a, marawh chu upa tawh lamah pawh hian hei tu hma a lo rama thang kan nih nana chu a chuan hei silai te i hum a, a rama han tei kual te hi ka chak riau mai a, marawh chu chumi ruah ruah chuan tunah te chuan hei tu hma kha chuan. An fate hi lo piang se nang hi pasai tha mi huaisen ni rawh aw an tia tunah chuan nang hi lehkha thiam ni rawh aw Pathian hriat mi ni rawh aw Pathian robawm mi ni rawh an ti lai a keini upa lamah te silai va inkel vut vut kha a nuam lo vah hi ni mai a tuma silai inken te kan ni vah hian i lung chu a leng thin ni. A ni tak e, a dik ang a hun lai zel a ni. Mahse tun a i sawina tawp ber I nang chu ram va chal ni rawh aw tih ai chuan lehkha thiam ni rawh aw, pastor ni rawh aw tih kha chu ka thinlung a hneh khawp mai. Tunlai thalai te fuihna ki tha tak niin ka hria, a lawmawm ka ti. Kha tak kha tunlai khawvel chu a thangthar ho hi chuan kalphung a ni ta chuan pasai tha han ni pawh hi lehlamah chuan kan ni lo bawk a, pasai tha anga min lo kawm pawh hi lehlamah chuan mi in kawm ta si chuan kan chanchi A nihna ang kha kan sawi lo thei si lo a, a zahthlak mah zawk a ni hi ka ti a. Inthlahrung suh, inthlahrung suh ka pu. Chuanin maw, thil pakhat ka zawt leh teng che, thil pakhat ti deuh reng mai teng zanin chu. Kan inkawm thut teh bawk sia. I daivahna ah hian hei hnampui, hnam dang hei khawchhak mite khi chuan hei sahring te hi a thin te hi a hel ten an ei thin, an hlep thla, an ei hmiah zel a tiang. Sahel hi a lawngin vawi khat tal i ei tawh em? Ei teh reng mai tih ang chu. A thin te hi chu a hel hi ka ei lo a maw? Aw. Tu hma chuan hemi a zang ti a tin an tia a zang tin erawh hi chu upa chuanin a hei chu chhu chawhmeh a hmang an ti vang khan tiang chu kan saw kan sawr a hel hi kan hmeh thin. E, in ei thin a maw? Aw hi a zangah hian i ding leh vei hian a sati hi ti hian i khap kha hi a awm ta ni. Khi khi chu a hel i kan ei thi khitiang khi chu. A pum a na ngai lo tihna a ni maw chu? A keli sa hi chu pum na a hruai lo hi vawksa te pawh hi hel i ei ila pum na a hruai lo mar chu ar te sangha te erawh hi chu a hel a ei chi ni ta lo a. Keli nei ho rel ah chuan hming lo pawh hi ei ila pum a na lo hi keini chu ram kal mi kan nia sa hming la tuk te hi kan duh lo a sa kan rawh pawh hi a thi a lo far zo a tui anga tui sik anga a lo awm chiah khi kan ei thin a a nem pawh nem a maw chuan a chak ka tia a tui pum nga hip ai Khatiang sahrang kha kan ei kha kan tha hi mi a pe zawk hi ka hria kan ram ah thang lai chuan. Nia a dik ang ka pu chu chu nih ka ring. Taksa hrit lai chuan hei hnam dang pawhin sahel ei lai hi ka hmu tlat tawh ram vak ah hian maw hei TV vel a kan en hian. Aw ah enge tlangval lai tan phei chuan ei chi pawh hi a ni lo mang mang ka ti maw chutiang khawp chuan i a chak a ni. Hello. Hello. Singer hi a tha vat lo maw? Ani hello ka pu. Hello. Aw. Hei inkawmna hun tha deuh mai min han pe a ni e, sawi tur awm ang a chu la tam mahse han inzawh chhuah mai dan pawh kha ka thiam lo a. Eng emaw sawi tur remchang kan neih leh hun dah kan inkawm leng a, tun tum atan chuan duh tawk phawt mai la, hun tha tak min pe a, i chungah lawmthu ka sawi aw. Aw, hun tha tak min pe i chungah lawmthu ka sawi aw. Ka lawm lutuk e. Aw, awle awle.